Le Pathian thu ngaithla in hmun thumah kan chhiar ang a. Zawlnei Jeremia bung 13 chang 23 i lo ngaithla ang u. Ethiopia mihangin a vun a ti danglamin keite in a zia a thup thei em ni? Chuti a nih chuan nangni thil sual ti ching thin te pawhin thil tha in ti thei ang chu. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn. Bung hnih chang li. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung hnih chang li. A nih loh leh Pathian thatna in simna turin a hruai thin che tih hre lovin a thatna ngah zia leh a en theih zia leh a dawh theih zia te chu i ngai nep em ni? Helai thu hi a mak tiro. Simna a awm a, ngaihdamna a rawn awm ni awm tak a nia, thil nih dan turah chuan sim te kha ngaihdam tur chu ni mai a. Pathian pawhin sual sim te chu a ngaidam reng a, mahse ngaihdamna rawn dah hmasa a ni. Pathian thatna in sim turin min hruai chu a thatna hmasa zawk. Kan sim avanga rawn tha chauh ni lovin a thatna khan min sim tir ta. Helai thu hi dah let ling a mawn chu aw tih mai a awl khawp mai a, khawngaihna hi a hmasa a nia aw. Khawngaihna hian min sim tir thin a. Tichuan a hmun dangah kan chhiar zel ang a. A hnuhnung ber atan Hebrai te nena lehkha thawn bung riat chang sarih leh chang riat, Hebrai lehkha thawn bung riat chang sarih leh chang riat, Thawthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur. Anmahni demin heng hi a sawi si a, Ngai teh, ni te a lo thleng dawn e, Lalpan a ti. Chung ni ah te chuan Israela chhungte leh Juda chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang. A thaw kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min khawngaihtu, zaninah hian i aw hriat chakin i mite heti zat ruahpui sur hnuaiah kan rawn inkhawm a ni. I aw ngei min hriat tir ang che. Lalpa kan Lal Isuan Bethsaida mitdel a tih dam tumin i hmu em a ti a, mihring ka hmu a thing kal ang maiin a ti a, khawi nawn a ngai tih hria a, a khawi nawn leh ta ang khan kan zavai hian min khawi nawn leh la, kan mit te min tih var sak ang che. Lalpa zaninah hian khawngaih takin kan thlarau, kan rilru min ti thar la. Tichuan, sim tak tak thei tur pawhin min tanpui ang che. Lal Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Le kan thupui zirho tura ka rawn thlan chu thuthlung inthlak tih a ni ang a. Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tu Hebraiah kan hmu a. Enge thuthlung hmasa? Thuthlung hlui. Engah nge thlun nawn a ngaih? Thuthlung hmasa kha Pathianin a dem tlat mai. Thuthlung thar ka siam dawn a ti ta a ni. He thuthlung inthlak hi a pawimawh em em a, chhandamna hnuk a ni ber mai. Kraws thu. Isua khawvela a rawn kal a, a thil mak tih hmasa ber kan hria em? Kana khuaah inneihna a kal a, tui sik kha uainah a chantir a ni. Tui nge thlum, tui sik nge thlum, uain. Inneihna tui sik an sem ngai lo, tui sik ringawt a ho lutuk. A aia hlu, a aia ropui, a aia thlum an sem thin a ni. Tui sik kha a aia thlum zawkah A aia ropui zawka, a aia hlu zawka Isuan a chantir ang khan a lo kal chhan chu thawthlawng hmasa kha dan hmangin Lalpan min chhandam an tum thin a, zawlnei hmang tein min auh that an tum thin a, kan tlin ngang si lo va, tui uaina a chantir ta ang khan thawthlawng hmasa aia thlum zawk, thuthlung hmasa aia ropui zawk, thuthlung thar min rawn pe ta a ni. Chu chu kan zir ho tur chu a ni a. Enge thuthlung hmasa chu kan tih chuan Hebrai bungkhat han en ila, Khaikhawmna thuthlung hlui leh thuthlung thar khaikhawmna ti hian a sawi a. Pathian hmasanga tih chu thuthlung hlui kha a ni mai a, thlahtute maw? Hmasanga thlahtute nena bung tam tak leh kawng tinrenga zawlneite thu lo sawitu khan heng ni tawpah hian keimahni hnenah a fapa ah chuan thu a sawi ta a ti a. Awmzia chu thuthlung hluiah chuan Pathianin zawlnei a hmang a. Zawlnei hmangin au that a tum a, a mite kha insim loh chuan Lalpan a hrem dawn che u a kan ti a zawlnei khan. Tichuan an au tha zo ngang lo nia mawle. An han sim ve bawk thin a, an sim hlen thei lo, an tha hlen thei lo. A hrem vak vak a, an thi teuh teuh a ni. Thuthlung hluiah chuan tui letin an hrem mai chu maw misual zawng zawng an thi a, mi fel Noah te chhung chauh a zuah. An tha len chuang lo, an thlah ten lo pung an sual leh tho mai. An hrem leh ta a, an tawng a ti danglam vek Babel in sang an sak tum khan tuk khat thil thu ah an in be thei lo thup a ni. Buaithlak khawp ang. Non Mizo sermon pakhat chuan tuboh pe loh a ti a, pe lek a pe a buaithlak ve awm khawp mai. Tichuan Sodom leh Gomorrah pawh hrem a an thi teuh. Lota te chhung a zuah an sual leh tho. Israel fate vawi tam tak a hrem a, zawlei hmangin au that a tum thin a, an tha len thei lo, an sim len thei lo. Aw naute u chu chu a ni. Pathian chuan zawlei hmanga au that chi an ni lo, hrem vak vak a hrem that chi an ni lo tih kha a hria a, thuthlung thar siam a tum ta a ni. Jeremia kan chhiarah khan a mak khawp a, Ethiopia mihangin a vun rawng a ti danglamin keitein a zia a thup thei em ni a ti. Awmzia chu maw? Ethiopia mihang, Africa rama mihang, Mizo in a Negro kan ti mai ho khuan an vun rawng khu an thlak thei lo. Mihang nih khu duh lo mahse mihang nih a sim theih lo. Mihang thil tih zawng zawng kha a sim theih vek a, mihang nihna tak kha a sim theih lo. Vairamah khuan Mizoram House ah African mihang a thawk an tih thin kha in hmu ve tawh mai thei a, kei pawh ka hmu a maw? A var vek lawi si, a chhan chu a vun natna vang kha a lo nia, vun var natna kha a vun a var vek a, mahse fa an nei a, fa te chu eh an dum lutuk hi an paw deuh phek thei chuti khawp chu ni. Ka sawi tum ber chu amah khan vun natna neiin a vun kha rawn danglam ve mahse. Mi hang chi a nih zia chu a faten hang leh tho. Keite hian keite nia sim thei lo reng reng. Sakhi ka ni duh pawh ti se, sakhi ei ang ei mah se, keite sakhi ei ang ei a ni ringawt. Keite nih kha a sim thei lo. Unautu chu chuan i Bible hian min hriattir a tum chu, misual te kan nia keimahni kan inching fel thei lo. Hei chhandamna hi maw a ril a nia aw, hriat nge nge ngai. Pathian khan mihring te kha anmahni inchin fel tir a tum a, zawlnei te hmang thin a, awmdan tur an hrilh a, dan te pawh pe a, chu dan hmanga inchin fel chu an han tum thin a, mahse an thinlung a sual tak tak, sual chi awm a kha. An ti danglam thei lo a ni. Chu chu Lalpan min hriattir a tum chu a ni a. Zawng ṭah hi maw? A rah zawng zawng vaw thla vek mai la. A rah leh zil! A rah piang vuak thlak ringawt khan awmzia nei lo tih a ngai. Eden bawhchhiat ni atang khan mihring te mi sual kan ni a, kan thil ti te hi chu sim thin mah ila, kan thil ti te hi bansan ringawt thin mah ila, kan nihna tak hi chu keimahnin kan ti danglam zo lo. Chu chuan ni ringawt mai. Zawhte hi A ngiau avanga zawhte lo ni reng reng hleinem. Ngiau lo mahse zawhte lo ni a, a ngiau lo lai pawn zawhte ni a, ngiau a tih hi a zir chhuah pawh lo ni miah lo. A zawhte nih vanga lo ngiau mai hi a lo nia. Thil dang vang a lo ni lo. Ngiau a tih hi an hnam dan a lo ni. Awmzia chu maw? Thil sual kan han ti a, kan ui re te, tual kan that te, ruk kan ruh te hi misual kan nih vang a lo ni a. Ruk kan va ruk avanga misual ni ta pawh kan ni lo. Tual kan va thah avanga misual ni ta pawh kan lo ni miah lo va. A ngiau avanga zawhte ni lo ang khan, zawhte a nih vangin ngiau chang a nei ang khan, keini pawh misual kan nih avangin sual kha kan lo ti leh thin a, chu tak chu kan hriat a ngai. Engtin nge kan tih tak ang chu thil chu? Huanautu mahni kan inching fel zo lo va, mahni hi Pathian ngaih in kan tha zo lo, kan thianghlim zo lo, kan felna zawng zawng, kan thatna zawng zawng sawm khawm mai la, Pa mithmuhah hian a fel zo chuang lo, a thianghlim zo chuang lo a lo ni a. Chuvang chuan Pathian chuan a thuthlung chu thlak a, zawlnei hmanga au that tum tawh lovin, hrem vak vak a hrem that pawh tum tawh lovin, tha hlen thei lo, sim hlen thei lo misual chhungah hian a van thatna Isua Krista chu a rawn dah ta zawk a ni. Chu chu thuthlung thar hi a ni. A ho in va tih hmel. Hei Johan a bung khat chang sawm parukah chuan a famkimna kan chang theuh chan tum ro ti lo kan chang theuh. Isua Krista Kalvari tlanga thi a a lo tho leh kha mi zawng zawng Krista khan kan thi a, chu chuan i Rom bungruk chang li ah a thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm a tih kha Krista thihna kha mi zawng zawng baptisma hmun khat kan channa chu a ni. Kan unau UPC ten tuia inhnim phum hi maw baptisma hmun khat channa an tia. Krista thihna zawk kha mi zawng zawngin baptisma kan channa a ni a. Baptisma hmun khat tah khan kan chang vek a, kan vaiin phumin kan awm a. Pathian mithmuh a that thei lo, thi thei lo, sual keimahni a nung kha Krista ah chuan a thi ta vek a, kan vaiin kan thi a. A thaw lehna chuan Lalpan kan vaiin min kai tho ta a ni. Chu tak mai chu thuthlung thar chu ni ta a. Nangmah khan tikhan tho leh Krista chu a nung reng tawh. A awm reng tawh. Lalpan min pe theuh, chan tum rawh u ti lo kan chang theuh. Hei pawm tur a ni. Misual kan nih te kha kan han sawi viau a ni chin khan. Misual kan nih hi chu dik tak chuan kan pawm mai a. Tunah chuan tho leh Kristan thlarauin min luah tih hi pawm zawk, pawm ngheh zawk tur a ni. Misual kan nih pawh kan pawm thei a nih chuan Pathianin nihna thar min pek hi kan pawm ngam tur a ni. Min pe nge? A petu lama chiang a pek a te lamin kan pawm thiam lo mai mai. Lungleng thlen hmaah sawn Sam tlang a awm a, an khaw hming hmasa chu Khawchhete a nia. Khawchhete nih reng an duh lo a, a hming an thlak dawn a, Pu Laldeng an ruai a hun laia Chief Minister an thlak mai chu maw, mi zawng zawng ruai ṭheh turin lo kal khawm a, chumi nia thlak chu Tun atang chuan khawchhete hi khawchhete in ni tawh ngai lo ang, khawpui mawi in ni ta tih ka puang e a ti phut a an ti. Khawchhete nih kha chu an duh lo ngei a, mahse khawpui mawi ni em em kha chu a lutuk hretin an hria. Chuvangin Samtlang an inti ta zawk a ni. An tia tak tak ni maw? Inhmeh loin an hre tlat a, chu chuan a ti buai vek. Khawchhete naupang kekawr mawng tle tha bal ve tak kha a kekawr mawng tle thak pawn la thlak lo a, A bual pawn la bual fai lo a, kha khawchhete naupang kha chuti chung chunga khawpui mawi naupang han nih kha chu a inhmeh ngang loin an hria ni. Unautu hetia kan awm ang ang a, Krista ah a famkimna kan chang han tih hi aman min rawn puang thin a, keimahni lamin kan nep zia te, kan tlin loh zia te, kan fel loh zia te kan han inhmuh meuh hi chuan ni lo hian kan inhre tlat. Ni tum ro a ti lo. Hei hian min ti buai alawm, ni tum ro tiang hian kan ngai tlat a maw? In ni a ti. Kei grape hrui chu ka nia nang ni a peng te tia lo. Kei grape hrui ka nia Salem ho chu vawi ui hrui a ti hlei nem. Uanautu Lalpan kan nihna i a puang a, a petu lam Pathian a chian nen a pek a ten kan pawm thiam lo tlat a lo. Vawiinah ka lenna pa pakhatin thlarau a khah tih hi vawi khat tal i sawi tawh em? I sawi tawh e ka ti a. Ka rilru a awm lutuk a sawi ve ka duh deuh a a ti a. Kei chu maw Thlarau a khah tih te hi maw khah tum hian kan buai mai. Aman min khat vana kawl that ber Isua Krista kha vana kawl tha mai mai tawh lovin leiah a rawn tir a, thlarauin keimahni ah a nung reng a ni. Enge chu kan pawm theih miah lo. Universe zau zawk pawh luah khat vek hmun tin a awm tih kan pawm vek a, i taksa zim te chu a luah vek kan pawm thei lo a, chu chuan min ti buai mai mai. Korin thawn khatah sawi vek alawm bung thum chang rukah khan Pathianin in nih leh Pathian thlarau nangmahni ah a awm reng tiin hre lo em ni? Bungruk chang 14 in taksa chu Pathian hnen atanga in hmuh. Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni? I taksa kha siam dun a luah mek tunah khan ka kut hi Lalpan a luah, ka ke hi Lalpan a luah. Chu chu ni mai. Pawmtu Pathianin thuthlung thar a siamah chuan vanah cheng daih emaw kan tih kha ka chhungah hian a rawn lut zawk a ni. A cheng tawh tah hian ka vin ti ro ka thin a rim miah lo nia, ka chang a nih kha. Ka hming chu Lallungmuana a nia. Ka hmingpui pa Doctor H Lallungmuana hian i hming phuah chhan ka hre lo a, ka hming phuah chhan chu tha lutuk a ti. Kan sawi mai chu a inang teuh hle mai tia a phuah chhan chu ka sawi lo ang a. Ka pa min phuah nia maw? Ka hming hi Lallungmuana min tia. Ka pan min phuah vanga Lallungmuana hi ni tlang zak ka nia. Ka pan Lallungmuana ka ni hre hmasa ber. Min rawn entu piang hnenah khan, Khawnge in fapa chu an ti kha an ti a kawk a, min khuhna khan an hawng a, Awi! A hmel tha lutuk, a ngo si an ti zel a. Ka biang an piai nasa zawk a, min piai duk zo vek alawm. Tichuan ka pa khan a rawn entu piang hnenah khan, Lallungmuana a nih kha ti zel. Kei chuan Lallungmuana ka nih hi ka hre mai hleinem. Ka pan a lo hre hmasa ber a, ka pan min phuah vanga Lallungmuana ni tlang ta ka nia, ka pawm ta zel a ti hian ka pa thih hnuah min phuahtu ber a thi tawh sia Lallungmuana ka ni leh lo ang a ti ta ila, keimah ka buai ber ang, Lallungmuana ka nih hi ka pan min phuah vanga ni mai ka ni a. Aw nautu nangni pawh nangmahni in phuah hming in pu lo vek, mi phuah vek in pu. Mi min phuah hming vek hi lawm kan pu ta. Kan pawm tho a nia. Mi min phuah mai mai pawh kan pu duh nih chuan Lalpan kan nihna min pek hi ngang kan put duh miah lova sual kan nihna zawk hian pu tlang lui ngar. Kei chu engmah ka ni lo, misual ka nia ka han tia. Ni e, bawhchhiatna avang chuan kan nia mahse bawhchhiatna avanga kan thih kha chu Kristan a ching fel tawh. Lalpan mi thar, thil siam thar a ti tawh che a, i nihna pek che kha i ka pawm theih lo. Mi in hming min phuah bawk an pu duh nih chuan Pathianin a pek i nihna kha lo pu rawh, sualin a ngam ngai lo ang che. Thuthlung thar chu pui a nia. Van a cheng daih thin, van chhawng thumna awm an tih mai, thuthlung hlui ho in maw khitah Pathian awm an tih kha. Khawvelah mihringte a cheng thei lo a, chuvang chuan Puanin an siam a tah chuan thuthlung bawm an dah tah chauh chuan Pathian chu cheng a maw? Mosia kha va lut thir a nih chu Pathian aw hre tur khan puan zar phenah chu bawm chu an dah leh temple ah khan Aw Isua a lo thih khan puan zar chu lo thler tlang a, Huanautu mipui leh Pathian hrang daih kha a daidantu puan a thler tawh, Lalpa i chhungah khan a awm tawh. Ngai kan pawm thei lo chu chu thuthlung thar a ni. Sawisel a ni lo tam lutuk. Chhuran ai um an zawng mai chu Mizo thawnthu hi pui thei ka ti. A ai um zawn kha a chhungah a awm. A hre lo an zawng leiten lai mikhual a ruai a mikhual a mikhual ruai a mang ang ka pu enge kan zawn ka hre bik nang hriaila zawn pui ka ngai nang an zawng ngat A thil zawn kha mah awm a maw? A nam rum rum a. Ka pu enge kan zawn a va ti leh thin a. Ka hre bik nang an ti zawng a nam nasa lutuk a. Ai um ri mi va nam an ti chu. Aw chu chu lawm ka zawn a ti. A kal nal nal. A zawn ai um kha amah a awm a. Amah a awm khan zawng a. Aw leu tu. Chhuran ai um zawngin mikhual a ruai mek a ni. Kan zawn hi kan chhungah awm i pawm mai ang chu chu. I duh em em Thlarau Thianghlim khan a luah che pawm mai rawh. Ni ai pawh eng ropui zawk chu ka thinlungah eng han. Khawvel eng aia eng zawk Isua kha ka eng sak chauh kan tum a. A thluk hi mawn le kan duh ber le? Kan sa kan sa ni lo mi? Krista kha ka chhungah awm a, a eng mek. Ka thlen chinah khua var rawh se, kan chhungkua khua var rawh se, Zoramah khua var rawh se. Chu chu lawm, tho la eng rawh, i eng chu lo thleng ta, i chhungah khan i eng a awm a, i lo en chhuah chuan khawvel lal te pawh i hnen an lo kal ang a tih kha. Min an pan luih luih mai ang che. Engemaw hlekah mi pan tur kan zawng ruai zawng nangmah kha pan tur zawk. I engah an lo kal dawn alawm. Engtin nge kan tih tak ang? Enge kan tho ang? Le, nichina kan sawi khan a hmawr kan bawk ang. Ngaihdamna nge hmasa? Simna. Thuthlung hluiah chuan sim ro a ti a. Chuan an sim duh loh khan an hrem a, thi teuh mai a. Thi bakin an sim a, sim hlei thei, sim rei hlei thei bawk si lo. Tichuan Zawlnei chuan tihian a ti ta. Misual thihna hian lawmna reng ka nei lo, a ti. An thi teuh a, Pathian pawh hlawk lo, mihring pawh hlawk lo. Chawang chuan thuthlung thar a siam ta a, thawthlung tharah chuan unautu misual hrem a tihhlum vak vak kha Lalpan a tum tawh lo a niang, misualte tan a nun a hlan ta zawk a. Misual thihna tur ni lo, misual damna tur a ngaihtuah ta a, a fapa hmangin ruai a ṭhehsak ta. Misualte chuan chatuan nun kan nei ta, ngaihdamna a puang ta a ni, Pathian chuan. Chu chu lawm, Luka bung sarih ah Duli zangaba leh Duli sawmngaba a rawn sawi ta a. Duli zangaba leh sawmngaba kha an bat a intam hleih teh lul nen in an nan nei a, an rul thei lo ve ve. Rul thei lo ve ve khan in anna chu a nei. Duli sawmngaba khan puithiam te entir se, Farisai te entir se, Duli zangaba khan Uire te tual that te, nawhchi zuar te entir ta se, puithiam te leh nawhchi zuar te chu an insual hleih lutuk. Mahse khaikhawm theih dan awm chu an leiba sual man thihna hi an rul thei lo tlang vek a ni. Tichuan engtin nge an tih ta? Ngaihdamna a lo awm ta tawp mai a ni. Ngaihdamna a lo awm ta a. Tichuan lei bat tirtu chuan a ngaidam ta a, tunge lawm zawk ang? Duli zanga ba chu lawm zawk ang. Awi ti dik e! Aw nautu! Ngaihdamna lo awm hian sual nih inhrechiang apiang hian min ngaidamtu hi kan hmangaih mai. A mak lutuk. Vawikhat chu ar ka chil a maw, driver ka nih laiin Buangpui khua ah sawn nin ka hre ta. Arpa lianpui mai ka chil a, min chawi tir mai ngah ka ti a, ka hlau thawng khawp mai a, a lu ah ka chil a, ka khai a far tluk tluk mai thi kha. A neitu te khan zawt vel a, hei helai ami te hi in ni ang an ti a, ka va lut chu in neitu pa in chem te a lo hum ran mai, hnang a hlai vang a nia. Tichuan ka pu hei hi in ar a ni em kan ti chu a rawn hawi phawk nasa mai, i hi i nge nga ti nge a ti ta. Ka sawi hreh khawp a, driver ka nia. Ka chil palh a, ka ang ti chu e lo kal teh lo kal teh ka va lawm he ar hi talh ka chak lutuk a ka man thei dawn si lo ka tih lai taka min han talh sak chu lo kal teh an ti chu e a ka chim vek mai i chawi ang tih pawh ngai lo ka neih ang ang. Ka phawrh a pek ka tum, an in min ngaihdam phet a tum, kei in pek phet ka tum a, kan in ti buai lo cho alawm. Mihring leh mihringah pawh in ngaihdamna chuan chuti tak chuan min ti chim thei nia mawle. Lalpan mi an ngaidam min hriatna tak takah chuan maw Pathian thatna chuan sim turin a hruai che han tih chu maw. Kha thatna khan min sim tir thin alawm. A ropui em mai. Lal Isua an khen beh dawn khan Baraba nge Isua tih kha a awm a, tualthah vanga thi tur Baraba thiam lo chang kha Isua nen an an khai khin a, Baraba nge ka chhuahsak ang cheu Isua tia ni roreltu khan Baraba an ti a, ani leh Isua engtin nge ka ti ang? Theng bet rawh. Tichuan Baraba thi nge nge tur chu Isua vangin an chhuak hlawl mai. Baraba khan a sim vanga chhuak a lo ni lo. Hei ka sawi tum chu sim sim a ngai lo ka ti lo a nia. Thil sawi fiah duh ka nei maw? Baraba kha va chhui va chhui mah ula, a chhuah chhan kha a sim tak vanga chhuah an ni lo reng reng. Isua avanga chhuah an ni a, khati chunga sim lo a nih ngat chuan hremna tuar tlak a ni ngei ang, thi tlak a ni ngei ang. A sim te pawh sim zui ngei beisei phawt ang. Eng pawh ni se Baraba an chhuah chhan kha a sim ta bawk a i chhuah ang an ti lo. Isua vangin a chhuak a ni. Nang leh kei hi Krista vangin sual bawi ata kan chhuak a, Lalpan min ngaidam a, chu ngaihdamna chuan sim tir che rawh se. Tawp berah chuan Paul-a'n enge sawi? Krista hmangaihna chuan min tir lui, tir lui han tih tak mai kha hmangaihna, khawngaihna, Pathian thatna zuk hriat fiahna hi chuan maw ti lo thei lo hian min lo siam a ni. Thingtlang mi kan nia ka hriat chian em em chu loah kan han feh a, ruahin thlamah min han um lut a, sur buan Pawn mai a, thlamah kan han thu a sur tam telh telh mai chutah e kan han chhuak a va han buai thla. Ruah sur nasa si e ka chhuak miau bawk sia. Thlam atangin ruah sur chungin kan tlan chhuak a e vau ah an tlan lut an va thu hnawk mai. Tunge min tir? Tunge min vau? Tu mah. Ka ek chhuak khan ruah pawh min pawisak tir lo a ni. Aw nautu keimahni a ek chhuakin min tur tawh chuan ruah hi engmah a ni lo. Khawngaihna keimahni ah lo thawh tawh chuan hrehawm hi kan pawisa tawh lo mai a ni. Chumi hmuh fuhna chu a ni. Thlarau Thianghlimin hriat tir cheu rawh se. He khawngaihna hian khawvel hneh rawh se. A thuthianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.